Hlauh nei lo pasaltha khawtin thanga bung 23 na. Thangte te thian ho pawh lo sul haw hun hma deuh chuan khawkhawt chhuah chuan an han ding vang a, Thangte chuan tumpang hla do cham vang vang chung chuan silai chu an kap bawk dur mai a. A thiante pawh chuan lo chhawnin silai chu an lawn ut ut mai. A hria piang mai chu khawkawt chhuah lam pan chuan an tlan khawm a. A thleng hmasa piang mai chuan mak ti tak leh ka ho chung chuan salu chu an en tlawk tlawk zel mai. Hetiang anga lian hi an khuaah la lut ngai hek lo le. Salu chu naupang zawn pawh phal lovin tlangval rual chuan salu zawn inchuh chuan an ri hle lu mai a. Lalin lam pan chuan an ri chho ta mup mup mai. Lalpa meuh pawhin ka dam hun chhunga ka salu hmuh tawhah chuan a la lian ber a ti hial a ni. Thangte chuan hetiang salu lian hi chuan Lalin mawi se a hlu ber ngai e tiin Lalinah chuan a dah ta a. Lalpa pawh lawm hle mai. Hetiang ang pasal tha Lalte chawimawi thiam ka nei che hi ka van nei hle a ni a ti hial a ni. Lalmang chhuma hnena lam kal tura an tirhte pawh an lo hawn chuan Pawilal Mang chhuma ina Lungrang fapa Hmingliana an hmuh thu leh fapa ang maia en thu te an rawn sawi chuan Thangte thinrimna a chawk chhuak chiang hle mai. A ngaihtuah let chuan pawi pasal tha te rawn kal tum a, in lal fanu hi kan lal fapa tan kan hawn ang a, an tih te kan lal fapa pawh zah miah lovin a nula in lo chhuhsak tih te a sawi chu a hre chhuak uai uai mai. Thinrimna thlir a khatin i tlan bo rei tawh lovang. Hetiang anga dawta min ti kual fo hian i bo rei ta e, lo ngawi tak rawh, ka lo kal thuai dawn e, nuam i sa rei tawh lovang tiin a vaibel chu a seh keri rawp rawp mai. Lungrang lal fapa vang pawh hian kal vat vat chu a chak phah hle mai. A hun hma hian han kal mai chu a duh rum rum mai a, mahse a rem hrih si lo. A hun a thlen hunah duh thala chet theihna tur atan erawh chuan tih tur tam tak a la nei tih hriain chu hun atana inbuatsaih tur chuan a thian li chuan ramhnuai lam chuan pan leh ta a. Insual leh silai kah zir reng renga hun hmang ta chu thiam pawh an thiam hle mai. Nitin chuan an thian li chuan an inzui chhuak thin a. An thil tih hria tlangval thenkhat ten an zui ta fo bawk a. Ni hnih thum hnuah phei chuan Samthang khaw tlangval zawng zawng chuan insual zir tur chuan ram lam an liam ta ziah mai a ni. An zir ngawr bawk a, rilru pe taka zir an ni bawk nen an khaw tlangval cher pan chhe tak mai pawhin khawimaw laia pasal tha intisatli ang te chu an hlau tawh hauh lo. Mahni tawkah an inring tawk em em theuh tawh a. Tlangval thenkhat phei chuan khaw dang tel ve lo pawhin kal mah ila hnehna kan chang tho vang an ti hial a ni. Hruipui lam pawh an pasal tha te tih dik loh ni mah sela an lung erawh a dam kim lo hle mai. Run ngam chiah lo mah sela kawng eng emaw tal a a ruk a ral a phuba lak erawh an tum hle mai a. Thangte kengah chuan a thiante pathum Amah ang bawka pasal tha insual thiam khualkai thiau an awm tih pawh an chiang em em a, an pali chauh pawh hi khawkhat rum tham tur chuan an tawk em em a ni tih an hria. Chuvang chuan a ruka an thian ho chu dah that dan kawng zawn chu an tum reng mai a, pawi ho dona hmun a kal ve a remchang zawn chu an tum ru ta khiau mai. An tum ang erawh an ti thei kher ang em kan la hria ang chu. Indopui lo thleng tur atana an rorel hnu atang pawhin ni 11 a lo ni ve reng tawh mai a, a tuk leh mai chu khaw 15 atanga tlangval indo zir turte kalkhawm hun a lo ni leh reng tawh mai. Hemi hun an tihna chhan pawh chu hi an beih turte hneh taka hlim taka an haw theih nana tih a ni. He hun lo thleng tur hi chak tak tak pawl an awm a, Samthang Lal fanu Tiau ral thleng hmel that lamah pawh thang phak en tawh pawha en nawn leh ngai chi hmel tha piang tawh zingah chuan am ang an awm thei tawh lovang an tih fo thin. Tlangval a melh tawh tui ral lo an awm lo an tih fo thin hmuh chak avanga phur em em pawl te pawh an khat nawk mai. Chutiang ang boruak karah chuan indo nun chan chu an zir dawn a ni. Samthang pawh an lo inbuatsaih nasa hle mai a, mikhual ei tur atan pawh Lalin kawtah chuan sechal sawm lai an thung fel diam tawh mai a ni. Zan lamah chuan Thangte te thian ho pawhin Lalin lamah leng chhoin. Lehkhapuiah chuan an thu leh thap tawh a, Lalpa pawh hian fiamthuin ka mark pahawl a nih hi tiin a fiam leh zauh thin a, Lalnu pawhin Thangtete thian ho hi a ngaihna ve em em a, an lo lan loh hi chuan ngati nge mawni le a ti ve fo mai. Zan dang ang bawkin Sena khabe liam changin an thu leh thap a, a hma hun turte sawiin Mampui leh Parmawi chuan indopui an huphurh zia leh an chet sual ang tih an hlauh zia chu an sawi mawlh mawlh a. Indo hi thil nuam a ni lo va, mi tam tak thihna thleng tu a ni thin avangin vanni deuh te pawh thi lo mah sela hliampui tuarin an awm a, ram tui lei lo awm ta te pawh tam tak an awm phah thin a ni. Indo chuan thian tha te a then darh a, nupa a then darh a, chhungkua a then darh a, inhmangaih te inkarah pawh a tla serh chuang hek lo. Chutiang ang a nih vang chuan an huphurh em em mai a, thil awm tak pawh a ni reng a ni. Mahse, Sena bulah hi chuan an lungngai hman meuh lo chu ni ber e, an nui leh ham ham thin a. Chutia hlim taka an nuih dar dar lai chuan lenghawn ar pawh a lo khuang leh al al tawh a, chu zan chu kham lo tak chuan inmang tha nan an hmang ta rih a ni. A tuk zing chaw ei kham atang chuan khawnhai deuh te ho chu an rawn thleng trak trak hlawm a, khawlai pawh a reh ta lo hle mai. Intivei fe fe a nula dung bawh tur hawia hawi indo nunchan zir tura kal kan ni tih hre miah lo pawh an kat nuk mai. Lal fanu hmuh chak reng rengin lal inah chuan lal hnenah an thlen thu hriattir pah fawmin tlangval ho chu an innek tup tup reng mai a. Chutiang ang chuan tam zawk chu lal fanu vanga lal in lama tap ni leng ta chawt an awm bawk. Chumi ni chu thlenkim ni ah hmangin A tukah indo chu an zir dawn a ni. Khaw en laia lo thleng ve hman lo te pawh thimhnu thleng chuan a indawt deuh zut mai a, zanlai thleng chuan an lo thleng trak trak hlawm a, khaw 14 tangin tlangval ral kai thei chin chu an lo kal deuh vek mai. Mahse in lamah pawh inzir thei lawm, tuna kal lova indopuia kal tum zawk pawh a chan ve dawn an awm bawk. Tlangval ral kai thei chin mi sangkhat zanga bawr Hawlh mai chu Samthang khuaah chuan indo zir tur chuan an phu ta suau suau mai. Chutiang anga tam mihring han kal khawm ta chu Valupa ten an zilh hlak tawk te leh tlangval thenkhat ten an lo ben tak nawk nawk pawh an awm bawk a. Chutiang ang mi ze inang lo tak tak kal khawm chu a tuka indo zir tur chuan laikhum an bel ta hlawm a. A tuk zing Vartianah chuan Lalmualah chuan tlim leh hmur tawhin Lalpa pawh lo ding chhuakin an zirna tur lam te leh an kal dan tur te chu pasal tha Thangte kutah a ni a, chuvang chuan amah khan min kaihruai sela a tha ang a han tih chuan Thangte pawh Lalinah chhovin tlangval ho hmaah chuan thu han sawi a, a lo beisei ruk ang chuan an khaw thleh vel mual pharh zau ber leh rem bera an sawi vawmtlak mualah kan zir turah ngai ila, tunah hian kan ruahmanna te nen Kan kal chhuak anga hun kan nei tam lo va, chuvang chuan kan hun tha neih hi hmang tangkai thiam hle tur a ni. Tunah kan chhuak anga kan khual val te chawfun tur pawh lal in sirah khan bel 30 lai mai chawchhum sa a awm a, chu chu in fun dawn nia. A khaw neitu ho erawh mahni in lam atanga fun mai tur a ni e. A bak chu vawmtlak mual kan thlen hunah kan sawi leh dawn nia a tih chuan an phe ta mur mur a. Reilo te hnuah chuan vawmtlak mual pan tur chuan an liam ta nghauh nghauh mai a, Lalpa chuan thir zui vawng vawngin hetiang hian khaw tam tak te entawn leh chung en a lo ni ta hi pasal tha Thangte vang a ni tih a hre chiang em em mai a, a chungah pawh lawm hle a ni. An kal liam thlenga thlirin a hlim tih hriat tak chuan a nui leh ver ver mai a, upa te pawh chuan tun hma aiin an dinhmun pawh a sang ta awk nia hriain nuam pawn ti hle mai. Upa min khawtin kai phei chu upa min a nih vang ni lovin a lawm leh zual ngei ang le. Vawmtlak mualah chuan nilengin Thangte te thian ho chuan an zirtir loh loh a, tlangval tha za zek zawk han tal vel tak tak mai chu indo zirna mual phei chu hla deuh lo sela chuan lo an nei ah an vo an vo hial a ni. Zir ve lo te ai ngawt chuan an tawrhhlel awm ngei ang le, an tam tham ang aiin thuan awiin hmasawnna pawh hmuh tur tam tak a awm a, Chungte hlei hlei chuan Thangte chu a ti phurin a rilru hlim em em a, Lungrang Lal fapa avang pawh chuan ani pawh a thiante nen an zir loh kar pawha zir ngar ngar kha a ni reng bawk a ni. Chuvang chuan duhthawhnain hun tep ter tak karah hetiang ni khat leka a zir thei pawh kha tha ti em em a. Nitla van vuaia an zir hnu chuan mahni tawkah a kal hmang an hre ta vek bawk nen an phur hle tawh mai. A tlai chhiat tak tak hma chuan in lamah an haw leh ta a. Haw kawngah chuan fiamthu duh deuh te chu an inbin chho leh zek zek mai a, an nui leh dar dar thin a. Inphek sual a lo thlen hun pawha buai hauh lo tura thil zir mawlh mawlh chu an la tangkaipui dawn a ni. Hlawk inti tak leh zawngchhang thlak ti takin mahni khaw lamah chuan an haw leh ta hlawm a. Tute mai pawh chuan Thangte chet dan zia leh chak zia chu hahipin an sawi an sawi thin a ni. A bula ral an hmachhawn thei turte chu an lawm em em zawk hial a. Saimawi leh Khawliana pawh indopui thlen nan ni tam a awm tawh lo bawk a, mahni in lamah haw ve leh tawhin Thangte leh Sena chuan tih tur nei loh ni chuan indo chu an zir rawt a. An khaw thir deng pawh a hah hle mai. Silai mu dengin a la che char char a, chaw ei lai leh mut lai tih bak chu silai mu dengin mawng bel kang thawt khawpin an deng a. Thir deng pui tur hian tlangval 20 lai mai ruatin chung mite chuan an vil char char bawk a, den pawh an deng hnem kher mai. An den sa pawh tlangval panga in an zawn zo tawk a ni. Mampui pawh tunah chuan a dam vak tawh a, a hmel pawh a hma ai mah a lo thain hmangaihna avanga hlimna chuan hmel thar pein a vun te chu a nung sen suah mai a, a hmel that em avang hian vawk pawhin ek a ei ngam lo ve an ti thin. Khawdang Lalfapa, Upa Fa leh Lalte ngei pawhin an hel nasa em em a. Rimtu pawh a ngah na rawh e. Mahse, amah beisei a lo kal thin te chu Mawipui a lo kawh hmuh thuai thin a. A nu leh pa pawh hian duh ber neih tir hi an tum a niin an ngaihdan a ni tlat avang hian Lalfapa tam tak chapo tak tak te a ruk a ral a, an che mai thin pawh hi amah en hian awm hliah hliah hian an ti fo thin a ni. Rimtu leh duhdertu tam tak awm mah se, a thinlung Lalpa Thangte tana kumkhua a inserh thianghlim tura a intiama te leh a tan chauha rinawm tura a intiama te chu hre rengin leng dangte chu sirah hnawlin nang ka thlang ber che tiin a thinlai lungruk luahtu a di val mawi atana a engkim mai chu hlan pumhlum thak a tum a ni. Pawi Lalmang chhuma Mi chapo tak Lusei Lalte hneh thei ka ni lo ve, tiin a pasal tha te nen ni tin mai chuan Lal inah zun in tluk tluk mai a. Inbuatsaih ngai hi an ti reng reng lo. Inbuatsaih hauh loh pawh hian amah hneh thei Lal leh khua hi an awm thei hian a ring lo reng reng a ni. Pawi Lal thenkhat pawhin Lalmang chhuma hi an mil lo hle mai a, tunah pawh indo tura amah pui duh lo khaw engemaw zah an awm ve a ni. Hmingliana pawh hnehna chan loh a inring lo reng reng a, Hmingliana pawh inti vei takin Lalmang chhuma bulah chuan awmin a rilru tak chuan pasal tha Thangte hi hlau em em a, an khaw pasal tha pahnih pawh awlsam te a a dah that dan te a ngaihtuah phei chuan pawi ho hlauh rawn pasal tha Sangkhuma hian a hneh hi a ring thei tlat lova. Mahse, tam lamah an chak a ring em em a, an chak a nih ngat chuan Lusei nula te chu a duh duh a nei thei dawn tih a hre chiang ve em a. Mang chhunga bulah chuan pasal tha Thangte chu silai kap thiam ten amah chauh tum sela, midang chu amah awm loh chuan engtihna mah a ni dawn lo a ni a han tih chuan Mang chhunga chuan chungte chu Sangkhuma hian a ngam lutuk buaina tur awm lo ve ka fapa I hlauthawng a nih kha. Lungmuang deuh khan awm rawh. Kan ram awp a zoh hunah phei chuan mitinin an zah leh zual ang che. Nupui pawh i duh tak i nei dawn nia. Ka fapa neih chhun i nia, ka thih hunah ka ai awhin ro i rel ang. Chutiangah pawh chuan tumah hi i hlau tur a ni lo. I pa ka dam chhung hi chuan hlim takin i awm reng dawn alawm tia a hnemna te pawh chuan a hlauhna a tikiam chuang lo reng reng a ni. Hmana Thangte ten an rawn run Darzo khua tuna khaw nuam em em lo ni ta kha kan la hre reng ang chu maw? An Lalfapa in nupui a nei dawn a, Thangte pawh a bik taka sawm a ni a. Mo lawm tura lo kal zinga an chi leh kuang Darzo khaw Lalnu u fapa palian zet mai Hrualhrang pawh tina zet mai chuan lo kal rawh se. Pasal tha Thangte in tih ve sia hi ka unaupa inneih lamna ni pah fawma inbuanpui ka chak a ni. Ka lakah enge tih theih kan en ang chu tiin Thangte thla chu a lo cho fo mai a. Lalpa chuan chutiang ang hun a awm dawn loh bakah inbuan tura lo kal tur pawh a ni lo va, nang pawh lo insum a niang chu tia khak hi chuan a ngawi ve leh mai thin a. A hnu lawkah a ngai te bawkin a thla chu a cho leh thin a. Darzo Lalpa hian Thangte hi a hrechiang em em a. Saibung hi amah inhneh takin a pu nawlh nawlh thei ang tih hi a ring nghet tlat a ni. Dik pawh a dik a ni. Mahse, an fapa hian a chauh tlat mai a, an boruak ti chhe mai ang tih pawh a hlau hlel lo ve. Amah lah chuan chutiang ang boruak ti chhe zawngin ka che dawn hleinem, inneih boruak pawh a nawm phah zawk ka ring asin a lo ti then a. Lalpa pawh chuan tih ngaihna hre lo hle a, lo kal phawt sela, a duh lo chung erawh i insum ve aniang chu a la ti hram a. A chhan chu chak lo zawk atang chuan buaina chhuak dawn tih hre chiang tawp ber a ni tlat a ni. Chutia amah ngai pawimawh a Lalfapa meuh inneihna a bik a sawm a nih vang chuan Thangte chu a nu chuan va kal ve ngei rawh a lo ti a. Thangte chu phur lutuk lo chuan insiam ve tho mahsela Sena hnah chuan A zin hlana Mampui lo enkawla lo kawm hlim leh tur chuan a chah leh diam a. Ngaihtha tak chuan Darzo khua chu hmanhmawh lo tak chuan a kal a. Tlangval ti takah kar kawngah pawh zan khat bak riak lovin a tuk leh mai a, inneihna chu nuam sain a hmang thei dawn nia inhriain engmah ngaihtuah lo leh enge thleng dawn hre miah lo chuan Darzo khawchhung chu a pen lut chhat chhat a. Darzo mipui amah lo hmuh apiang mai chuan rawn chibaiin A tuate mai chuan an lo ngaihven em em mai a, Lal in a thlen chuan Lalpa pawh a lo lawm hle mai a, Hahzu te lo zukin Lalpa chuan, Chawl hahdam rawh naktuk, i hmang nuam lo palh ange a lo ti sawt sawt a, Thangte pawh chuan, Tlangval tha lai tan hahna tham a ni hleinem, hei ka rawn thleng a, ka hahdam sawng sawng mai tiin a tuk leh mai a inneihna tur thila buai nuai nuai chu a theih ang ang chuan a pui ve ta zawk a. Zan lamah chuan Lalparin ang ngei chuan an nau chuan Zawlbukah Thangte chu a lo chauhin an boruak pawh a sang hle mai a, a unaupa te inneih nia inbuanah a cho tlat mai. Ama thuin naupang ho chu inbuana tur a lo chhun vum tir thur mai a, Lalpa pawh chuan ti lo turin duh viau mahsela an fapa hi mi ngawh ngawh tak mahni tawka chak inti ve em em mai tlawm la na em em mai mi lo ni bawk nen. Zawlbuk thawm pawh chu Valupa ten an khap dai thei hram a, Thangte chuan buaina chhuah ai chuan tiin a tuka inneihna chu Buantualah hman ngai dawn ta a, chumi zan chu buaina dang awm tawh lo chuan an ting ta ve ta hram a. A tukah chuan Lalin kawta favai chhun vawm thur mai hmuh apiang mai chuan mak an ti hle mai a, tlangval te erawh chuan Thangte te inbuan chu an hmu chak em em thung a, inneihna boruak pawh beisei loh lam a ri hut hut dawn ta a nih hmel e. Tukthuan eikham atang chuan Lalmualah chuan. Khawnge pasal tha Thangte chu awm ang? A lo kal ngam nange? tia au vak vak chuan mipui pawh a ko khawm rang hle mai. Lalnu pawh chuan, Bawiha, hetiang tur hi a ni lo sin mawle, kan hlim nia hetiang te chuan tumah kan pur ngam tawh nang a lo ti ve a. Chu pawh engah mah ngai lo chuan Thangtea chozia chu ring tak tak chuan A au chhuah pui hmiah hmiah mai. Chutia amah chauha khawlai a au ta vak vak mai chu Thangte chuan pan hnaiin, E thianpa, ka cho lo che a ni e, min hrethiam rawh a va tih chuan chupa chuan rawn pan hnaiin, An sawi ang em chu i ni lo a nih dawn hi tichungin a banah chuan a pawt ta mai a. Chu em chu pasal tha Thangte ngaihdan a pel ta. Chuti a nih hnu, i duh ang chu ni rawh se, a lo ti ve a. Buanmualah chuan inring tak chuan an ding ta ve ve a, Lalpa leh khawnbawl te pawh chuan engmah sawi zui lem lo chuan an en ve ta ringawt a. Lalnu nau fapa chuan a zuam em em mai hian Thangte pawn tlangah chuan a rawn man chat ta mai. Thangte inrin hman hma chuan a chawi ta vawk mai a. Chumi pah chuan an bin vak mai a, chhun vumah chuan a tla khu luih mai a, Uai, kan pasal tha chu a va beih tlak si lo ve, tuemaw zara hming that hlawh ve awm tawk vel a ni e, an ti khang lang a, mite pawh chuan mak an ti hle mai. Chutia Thangtea han chawi vawk vawk thei awm chu mak tiin an thlir thup mai a, Thangte chuan chuti taka hmusittu leh mi inring lo lai pawh che duh mai a nih avang chuan thapui chhuah hman a chu a rilruk ve ta a. Thawhnihna an han tan a, an inman ta chak mai le. A ngaite bawka han vawrh leh nawlh mai a tum chu A ke in zung a kaih ta emaw tih tur khawp chuan a nghing lawih lawih ringawt a. Thangte chuan, Kha aw, kan che ve enge tih pah a chawi ve fawkin bin em chu a bin ta lo va. Chutia a kang ve ta chu a tha hian em em mai a, thawhthumna a han tan leh ta chu an tang bawk a, chhun vumah pawh awm tawh lovin lei charah chuan an innawr phat phat a. A thiam thil hmanga Thangte chu sir tluk pui a, a ban luh delh teh tum chuan an bei ngial thin a, mahse a beih pa hi a hre chiang lo a ni. Thangte chuan a tihsual chuan a na ve hle dawn tih a hria a, tha thlah hun a ni lo tih pawh a hria. Chutianga ber rek taka mi tihnat pawh pawisa lo na na chu tiin lei charah chuan hlam ruk dawn lai maiah chuan a vawrh phei ta pawp mai le. A vawrh thui bawk a, a tlak pawh a tlan hle mai, a ṭe ṭhawt a. Mahnia tho leh thei chi zia zang a ni lo. Tlangval ho chuan an va kai tho va, an han en chian chuan a ngal ruh hi a lo tliakin a ngalah chuan a rawn chhuak pur mai a, han kal thei chi reng reng a lo ni tawh lo. Chutia an inbuan zawh chuan boruak dang engmah awm tawh lovin inneihna chu hlim takin an hmang zo ve ta a.